Krista taksa hi hlana awm turin an lo inrem diam tawh a ni. Chuvan Zakaria bung ruk chang 13 chuan Lalpa biakin ngei chu rawn sa dawn a ni. Ropuina chu khum anga remna ro chu an pahnih a inkara a awm ang a lo ti diam tawh. Mihring kan tel ve lo. Hebrai bung kua chang 15 khan hemi avang hian a ni, ani chu thuthlung thar palai a ni. Thuthlung hmasa bawhchhian a hnuai lo thih tak avangin a ti a. Hebrai bung 12 chang 24 ah Isua thuthlung thar palai a rawn ti ta chat a ni. Timothea thon bung hnih chang ah na khan Pathian pakhat chauh a awm a, Pathian leh mihring inkara palai engzat nge awm? Pakhat chauh a awm bawk a, amah chu tunge mihring a ni? Krista Isua ti ta anih chu, mi zawng zawng tan a inpe chu. Hebrai bung leh chang rukah tunah erawh chuan thuthlung tha leh zual palai a nih ziang zelin rawngbawlna tha zawk a lo chang ta a ni ti. Awle, thuthlung hmasa palai kha Mosi a ni. Thuthlung hmasa khan an nem nghen zuran thisen. Thuthlung thar nem nghen hei lo en chiang leh teng Bible atangin. Mathai bung 26 chang 28 ah chuan hei hi ka thisen a sual te ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni. Tu sawi nge? Isua sawi a ni. Luka bung 22 chang 20 na he no hi ka thisen a thuthlung thar chu a ni. In ai chhuak tur a chu. He Isua Krista thisen hi chatuan thuthlung thar nem nghehna chu ni. A danglam ve thei tawh lo. Korinthon ni bung thum chang thuma lehkha tuia ziak ni lo a ti ta anih chu. Pathian nung thlarau a ziak zawk, lungphe ka ziak ni lo. Tisa thin lungphe ka ziak zawk chu in ni tih chiang taka lantir a ni si a. Thuthlung luiah kha chuan Pathian dan kha khawiah ngen ziah, engah ngen ziah? Lungphe ka. Mosia dan kha lehkha tuiin. Keini thuthlung thar hunah erawh chuan mi piang thar te nunah erawh chuan a tihna a ni Paula hian. Lehkha tuia ziak pawh ni tawh lo. Lungphek a ziak pawh ni lovin Pathian nung thlarau thianghlim baptisma chang apiang te thinlungah ru suh, hek suh, uire suh, chawlhni bawhchhe suh tih hi a nem kai ta a. Thinlung phekah chu chu a ziah tawh zawk avang hian tumah thlarau a pian thar a dik tak thuthlung thar fa nihna neitute chuan Pathian dan an bawhchhe ngam tawh lo a ni. Chawlhni te pawh an bawhchhe ngam tawh lo va, ruk te pawh an ru ngam tawh lo va, a chhan chu thlarau thianghlimin tah hian ru suh tih hi an inkai tlat vang a ni. Chu chu thuthlung thar fate awmzia a lo ni ta. Amah bawk chuan thuthlung thar rawngbawltuah te min tlintir a ni a ti. Korinthon hnihna bung thum chang rukah khan. Awle, Kraws a dan bang leh bang lo kha nizanah kan sawi a, nizana lo kal loin awm tih ka rawn hmuh cho vangin kan thlirpui lawk teng cho. Krista chu ri piang tan fel nan hmuh theih nan dan ti bang tu ni tih ziak a awm a, Rom bung 10 chang li ah. Chuta dan bang te chu nge kan tih chuan lehkha a ziak kha ni, lungphek a mi ni lo. Mosia dan kan tih hlim thla rawngbawlna te, mit aia mit ha aia ha tia phu balak nghalna dan te, Israel hnam thlan hnam vo bik an nihna dan te kha Sinai tlang thuthlungah an bawhchhiat tak avang khan an dawng thei ta lova. Tichuan, Israel hnam bik inawpna dan, civil law kan tih te, bawi neih theihna dan te, kum sarih chhung bawi chu i neih chuan intlan lo pawn a chhuak thei ang tih ang chi te, sebawng leh sebawng lo insuhlum se, chumi kha mi chuan a chawi ang tih ang dan, anmahni inawpna dan civil law te kha cross ah khan khen bein a awm tawh a, thai bovin a awm tawh a, serhtan niriat ni apianga naute te niriat nia serhtan zel tur tih te ang te kha a awm ta lo va ni. Chu chu Lal Isua Krista mipa fa chhul keu hmasa ber serin tan tur a ni tih ang chiah khan mipa fa atanga chhandamtu Isaka lo piang tur entirna turin Abrahama hnenah serhtan thuthlung a lo pe a. Kha kha Isaka a tih chu Galatia bung thum kan en chuan Isua Krista hi a ni a ti ta chat a ni. Thutiang lo kal tura kha Isaka ah hian i thlah teh, i thlah hian khawvel an thaw veng ang a ti a kha. Isaka ah hian a ni e, Rom bungkua rawn sawi te, Galatia bung thuma sawi te kha. Chu Isaka entirtu chu Lal Isua Krista hi a lo ni. Isaka kha maicham chungah hlan a ni ang khan Moria tlangah Lal Isua chu Isaka'n hlanna maicham Moria tlang ngei Kalvari-ah chuan khen beihin a lo awm ta. Chu Isua Krista chuan khawvela hnam tin an thawveng dawn a lo ti a. Chu Isua Krista chu kraws a rawn thih tawh avang khan serhtan a bo ta a ngai tawh lo. Khang dan te kha kraws ah a bo tawh a, kraws a dan bang ve chuang miah lo hi enge? Lal Isua kraws a thih pawhin dan tih ngheh sauh a lo awm ta chu Pathian dan thusawm pek te, hriselna dan leh thianghlimna dan te, sawma pakhat leh thawhlawm kan tih te hi engti kawng mai hlim thla vek an nih tawh avangin mark hnu an ni a tia kha a lo ni thei ta chauh a nih chu. Pathian dan leh Mosia dan danglamna kha nizanah kan sawi a, mi thenkhatin in hre lo a, nichin khan ka sawi tawh nain inti leh zawk zawk teng hmanhmawh deuhin aw. Pathian chu dan chu Pathian ziak, lungphek a ziak, bawm chhunga dah, mi zawng zawng tan chatuan daih, thlarau lam thil a tha famkim tih a ni. Mosia dan ve thung chu Mosia ziak, lehkhabu a ziak, bawm sir a dah, Israel te tan chauh, kraws hma lama mite tan, hlimthla rawngbawlna a tha famkim ve lo, Hebrai buin a sawi ang khan. He mi tha famkim lo dan taka hi i Isua Krista chuanin a thai bo tak a kha a ni. Aw le Zainah hian sawi tur a tam lutuk a, no thum bela no ruk chhum ang tanin ka khat a, a harsa lutuk han sawi chhuah pawh hi. Aw le, mi tam takin Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, Number kan tih ang Bible bu lian Isaiah, Zawlnei Ezekiel-a kan tih ang chi te hi thuthlung hlui bu an lo ti thin a, a chhan chu Bible Society, Bible chhutute hian hetianga an lo chhut roh vang hi a lo ni. Thuthlung hlui tiin an lo ziak a, chumi ni vang chuan a bu lian reng reng hi thuthlung hlui emaw kan lo ti thin a ni. Mahse Lal Isua'n vawi khat mah thuthlung hlui a ti ve miah lo. Khawvela Lal Isua lo kal lai khan engtin nge he lehkhabu hming hi a vuah dan tunge hria cheu? Pathian lehkha thu inchhiar ngun thin. A chhungah chatuan nun a awm. Chu chu ka chanchin ziak na a ni. Pathian lehkha thu ah tih ziak a lo thlen theih nan. Pathian lehkha thu ti vekin a sawi a, thuthlung hlui a ti ve ngai lo reng reng. Engvang nge hi thuthlung hlui tih an lo vuah ri ngawt? A nih loh leh Exodus, Leviticus, Number kan tih Genesis te hi covenant thuthlung hlui chu an ni em? Ni lo. Genesis hi thuthlung hlui a ni lo a, thil bul inṭanna, khawvel lo awm ṭan dan ziakna bu nih vangin Genesis bul ṭanna tiin an ziak a, thuthlung a ni lo. Khawvel siam chanchin sawina a ni. A nih leh Exodus hi thuthlung hlui ni em? Ni lo. Israel fate Aigupta ram aṭanga an hruai chhuah dan chanchin, Pathianin a enkawl dan chanchin ziahna bu Exodus a nia kal chhuahna chanchin. Thuthlung hlui a ni lo a, thuthlung thar pawh a ni lo a, kal chhuah dan chanchin a ni. A nih leh Sam ziakte, thuthlung hlui a ni em? Ni lo. Thuthlung thar a ni em? Ni lo. Enge nih? Fakna hla a ni. Ezekiel-a te, Jeremia te, Isaia te, heng zawh nei zawng zawng te hi nih leh thuthlung hlui an ni em? Ni lo. Enge nih? Prophets, zawlnei te an ni a. Thuthlung thar pawh an ni lo. Thil awm tawh an puang a, thil awm mek an puang a, lo la awm leh tur an puang mai a ni. Pathian duhzawng puangtu zawlnei te an ni. A nih leh Mathaia, Marka, Luka, Johana te hi thuthlung thar an ni em? Ni lo. Mathai, Marka, Luka, Johana te hi thuthlung thar an ni lo va, eng nge nih? Gospel, chanchin tha bu an ni zawk. Isua Krista lo pian atanga a thih inkar a van lawn thleng chanchin an hriat zawng zawng tlangpui an ziak chhuak a. Isua chanchin a nih vangin Good News, chanchin tha an ti mai a ni. Thuthlung thar a ni lo a, thuthlung hlui pawh a ni hek lo. Hengah hian Abrahama chanchin te, thuthlung hlui leh thlahtute inthlahchhawng chanchin te tam tak ziak an ni a. Serhtan thu te pawh a chuang a, mahse thuthlung lui a ni chuang lo va, thuthlung thar pawh a ni chuang lo a, good news a ni. A nih leh tirhkoh te thil tih hi thuthlung thar a ni em? Ni lo. The Acts of Apostle tih a ni a. Apostle te Thlarau Thianghlima an khah laia Pentecost ni Thlarauin a thuam hnuah thil tih theihna nen rawng an bawl a. Chunga an thil tih mak te, Pathian tan an hnathawh ropui tak tak chanchin kha Doctor Lukan, physician, hian a lo record a. Chuvangin a hmingah tirhkoh te thil tih bu a lo ni ta. Thuthlung thar a ni lo va, thuthlung hlui pawh a ni hek lo. Tirhkoh te rawngbâwl dan chanchin ziahna bu a ni ringawt a ni. A nih leh Rom, Korin, Galatia, Efesi, Filipi, Kolosa, Thesalonika zawng zawng Ro, Paula lehkha thawn te hi thuthlung thar an ni em? An ni em? Ni lo. Eng nge nih? Paula lehkha thawn, letters, a ni. Covenant a ni lo, thuthlung a ni lo reng reng. Paula khan a rawngbâwl tawhna hnu te kha a kal thei tawh si lo va, a tlawh thei tawh lo va, tanin aṭang ten lehkha hraw pui puiin a ziak a, mitte lo thim deuh tawh a. Chu chu kohhran hnenah a va thawn a, fuihna thu te, zilhna te, sermon ṭha tak tak te, fakna te leh hauhna te pawh a ni. Khang Paula lehkha thawn te kha thuthlung thar an ni lo va, thuthlung hlui pawh an ni lo va, Letter, Epistle of Paul, a ni. Lehkha thawn an ni zawk. Chutiang zelin Peter lehkha thawn, Juda lehkha thawn, Jona lehkha thawn kan tih zawng zawng te pawh hi thuthlung thar an ni lo va, thuthlung hlui, covenant, Old Covenant, pawh an ni hek lo va. Lehkha thawn, Kohhran te hnena fuihna thu leh kawng dik an kal theihna tura zirtirna dik an va ziah te, An kal phak loh hnena lehkha an va thawn, instruction, an va pek te kha an ni a. Thuthlung hlui an ni lo a, thuthlung thar pawh an ni hek lo. Mi thenkhat chuan Seventh-day Adventist kohhran te chu thuthlung hlui an kal a, mei pawh an zu duh lo a, te an ti thin a. Han pak khuk luai kha thuthlung tharah an ngai a, zuk duh lo kha thuthlung hluiah te an ngai a. Vawksa nei duh lo a thuthlung hluiah an kal, te an ti a. A thau han keih hlaih te kha thuthlung thar ni tein an ngai a. Khatah khan thuthlung a awm lo. Vawksa ei suh tih thuthlung hlui a ni em? Ni lo. A nih leh thuthlung thar a ni em? Ni lo. Eng nge nih? Instruction. Hriselna atana thuchah inzirtirna a ni. Covenant a ni lo. Thupek. Thil tha inkawhhmuhna a ni. Covenant kan tih chu tu leh tu emaw inkara thu intiam tawn awm, nem ngheh ngai, palai awm, ram thisena nem ngheh ngai a kha thuthlung covenant kan tih chu a ni. Chu chu Israel faten Sinai bulah khan an lo thlung tawh a. Milem an lo biak san a, ram thisen an nem ngheh hnuah an lo bawhchhiah leh tak avangin khatiang kha ka duh tawh lo, a ti ta. Kha kha thuthlung hlui chu a ni zawk. A dem a pawh a dan kha dem hek lo va, Pathian thupek kha dem lo va, an thuthlung kha dem lo va, a bawhchhetu a dem a ni zawk a ni. Doctor Vannei kha khawngaih ten dan lo kal rawh le. Doctor Vannei leh Ma enge innei a? Ma eng kha lo kal suh. Lo kal lo mai rawh. Aw. An inneih ni chuan thihna chauh lo chuan min then suh se tih kha an tiam ve ve a, thu an thlung a ni. Palai an tir a, a tawpah pastor in a nem nghet a, mipui hmaah thu an intiam a, pastor sawi ang zelin an tiam a, thihna chauh lo chuan inthen lo ang tiin an tiam ta. Mahse inhau thinrim a, a mai ban, a mai an bai al lutuk avangin a inhau thinrim ta, chhuah rawh, chhuah rawh a ti ta. Vannei chuan a nupui Maengi chu a bawkbawn bai sual vangin a hnawt chhuak ta mai a, a ma ta mai a. Thihna chauh lo chuan inthen lo ang tih thutiam kha a dem awm em? Dem awm lo. Enge ni dem awm? Maengi ni? Ni lo. Bawkbawn bai sual vanga a matu a hi, a bawhchhetu a hi a dem awm a ni. Inchiang em chu? Chuvain Hebrai ziaktu khan thuthlung hmasa kha demna awm lovin lo awm sela pahnihna atan hmun an zawng lovang, anmahni demin hei hi a sawi a ni ti tlat. Kan zawm zel ang an ti a, Pathian dan thusawm pek ru suh awt suh tih te that ngaiin la tha reng a dem awm lo. Mahse kan zawm ang ti si a, milem biak santu mihring te kha an dem awm zawk a, kha kha thuthlung dem awm a tih chu ni. Isaia hi a dem awm a ti reng reng lo, zawl nei a ni. Vawksa leh thil tenawm leh chaichim sa ei ten boral tlang ang, Lalpan a ti tia zawl nei Isaia'n a ziak, hawrawppui ngata Jehova'n a ti a tih hi thuthlung hlui a ni lo. A dem awm pawh kha ni hek lo. He Lalpa thusawi hi a thleng dik dawn a ni. Chuvan Pathian thui awmzia kan hriat a ngai a. Pu Lalthanhawlan a ti, tih te chu lo ni se chuan tlemin kan la ngainep pawh ni se a awm mai thei. Mahse ni thusawi pawh Mizoram mipuiin kan ngainep ngam miah lo. Lei leh van siamtu, universe siamtuin Lalpan a ti a tih pawh kha a ho mai mai kan rawn ti ngam a nih chuan Pathian kan hre thlawt lo tihna a ni. Aw le, chuvang chuan Bible-ah Pathianin thuthlung hlui a tih leh thuthlung thar a tih awmzia kan hriat lohna avangin Hosea bungli chang ruka kan hmuh ang khan ka mite chu hriatna tlakchham avangin tih boral an ni a ti. Thuthlung awmzia kan hriat loh avangin ngam pa takin Pathian huat zawng kan eiin kan in a. Thuthlung thar leh thuthlung lui awmzia kan hriat loh vangin ngam pa takin Pathian chawlni thianghlim kan bawhchhia a, kan bazar mup mup a. Bible a awm reng reng lo, tlar khat mah chhiar tur pawh awm lo, Sunday ni ah kan inkhawm lawih si a. Sunday ni hi ser tur a ni tih hi Bible ah hian vawi tam ka chhiar thin a, ka hmu zo lo a ni. Bible a Sunday ka ka hmuh ve chu vawi riat ka hmu a New Testament ah. Thlan kal nan te, Paula ten zin nan te an lo hmang ve. Vawi khat mah Pathian mi ten an serh ka hre bawk lo a. Serh tur a ni tih hi thupek pakhat mah Isuan emaw Paula'n emaw Isaia'n emaw Petera ten emaw vawi khat mah an sawi si lo. Amah chu Sunday bawhchhia te chu kan inphuar a, kan inhrem lawih si a. Pathian dan emaw tiin, chu chu engvang nge kan tih chuan thuthlung hlui leh thuthlung thar awmzia kan hre lo a. Pathian dan thusawm pek a chawlhni kha thuthlung hluiah kan ngai a, Sabbath ni kha Sunday hi thuthlung thar emaw kan ti ringawt mai a ni. Bible-ah hian Sunday serh tur thei hi vawi khat mah thu a thlung chhin lo reng reng a, tlar khat mah inziak a awm lo a. A hmu zo pastor khawvelah hian hmuh hi ka chak em em a ni. Bible thiam, Sunday hi serh a tha tawh zawk. Isua thawh lehna ni a nih avangin, Pentecost ni a Thlarau Thianghlim thlenna ni a nih avangin,